atangin report kan ngaithla a, chumi zawh chuan introduction kha kan ti chhunzawm leh dawn nia. Pu Chairman leh mla Minister ni bawk te nupa leh Southern Headquarter lama kan hruaitute tin Council an sawm bik te leh Doctor lama East Block One chuan sipai bang lut an che duh. Video report kei pawn pek ka tum lo va. Tin Lunglei East Block One huam chhungah hian Southern Headquarter hruaitute, President te, Vice President te leh GS te leh Secretary engemaw zat an awm bawk a ni. Chuan a khaikhawmna ang reng deuh. Lunglei East Constituency chhungah hian Block pahnih leh Unit 17 kan awm mek a ni. Kha ka report hi ni se Pu Chairman. A tawp nan Pillar Inpui Minister tih acrostic poem ka ziak thiam lo tak ka ziak hi a hmuar pawh nan kan hmang ang e. Pualreng lungthul an tih ang che Seifa zawng ten i sik sawi chhiat nenah thlakin puan an hnawl a, lawi ang a thang i sak hming pawh Zoram tluanah A ngur lo dan sakhming reng pawh i iang ngei e. Laikha sawrin tha thum lo hian kan Zoram tan ram kal siama hmachhawp len nan pheikhai bawr la, i pau rawl hi riang hlei fa tan thlamuan awm se, ni thang puan mawi silh thuan bel hi i phu ngei ang. Puisai kal lai iang reng hianin chawl mai lo la. Uar lai bang suh zo faleng te ka thlir hlen nan i thawhrimna rothil iangin hlu zual zel se, i thiamfinna kan Zoram tan hmang zel nang che. Mawlna hrilhfem hi zai rela finna thuamin i thawhrimna khuanu lengin malsawm zel se, nau ang i zai an rel ngei ang zaleng zawng ten i kiangah chuan rethei bak ber thla ang ngam se. Sakhming lian ber chung zung laiah ni mai teh la, thiam leh finna thuam inbelin hma sawn zel la, erel puh chhiat sawi chhiat vangin him mai lo la, riang hlei fa tan nel tlak ngam tlak ni zel nang che. In zavai chungah rangva awm a ni, ka lawm e. Zama Block One Secretary chungah lawmthu an sawi a, sualin hna lo thawk em ka rilru a, a lak te ber ziah ka van chhiar chak em ka lo ti a, a thlum thei viau ni ka ring a ni, kan mla tan erawh a lawmawm a, kha te kha a thil zia te kha dah that tlak a niin ka hria a, nakinah print chhuah a han Tah te pawh duh mai thei a, Rinpui hian a hmu dawn ah te pawh lo chhiar duh mai thei a, Pu Zama khan lo print chhuak se lo awm viau ang. Hma dawn a nia. Tunah chuan lawmthu sawina tawngtai ho la kan nei anga, subject ka khawn lo a helai hi kan inbuatsaih sa point kan tih hmang te hian kan tawngtai dawn nia. Pakhatnaah chuan Evelyn Thansang leh 23 a Pathianin kan dilna te min tih hlawhtlin sak avangin Pathian hnenah kan dil a, min tih hlawhtlin sak avangin lawmthu kan sawi ang. Pahnihnaah chuan mla zawng zawng ten ram hmangaihna nena ram rawng an bawl theih nan. Pathumnaah chuan Chief Minister, Cabinet Minister leh Minister of State te tan department chan hrang hrang te tha taka an enkawl theih nan. Palina chuan party lampang deuh group, block leh unit hruaitute leh member zawng zawng te tan kan intih sat tawn ang a, hei hi pawimawh viau a ni. A tawp berah chuan vawiina hun kan hman chhanna pawimawh tak pakhat hi Lalrinpuii mla tan kan tawngtai sak ang a, taksa lamah hriselna tha te a neih theih nan te, tin a pasal pawh taksa lamah hriselna tha a neih theih nan te kan nih sak dawn nia. Chu kan zavai kan tawngtai ang a, a tawp ber kha khawngaih takin ring deuhin kan ti ang a, kan tawng kan Amen lo theih nan lo tawngtai ang u. Hei hre lo te pawh an awm dan a, ka ring tlat, a awl viau a, ka va ding mai dawn a ni aw ka tia, la amen hma va din kha chu ka sawi sa bawk si lo a, fuh dawn lo kha ka hre sia, ka rau lo riau mai a, tawngtai lo vel chu nia han comment chu. Engpawh ni se tunah chuan kan mla. atangin thusawi kan ngaithla a, vawiinah hian Pu T Lalhlimpuia hi kan MP te nen khan Delhi ah an kal mek a, Pu MST pawh hi Kalkat lampangah an kal a, lo haw vel mek ang em tih a ni a, hun an lo hmang thei lo a, Lunglei South mla Pu Papuia nen he hun hi min rawn hmanpui a, an lawm hle a ni. Tunah thusawi turin lo sawm ang. Le kan Pu Chairman leh kan Cabinet Minister duam tak te nupa party kan hruaitu te leh vawiin a rawn pungkhawm zawng zawng te zavai chibai ka buk cheu a. Hei vawiin hi kan ngaihthlak tak ang khan heti lai chhim lama keini mla ho chu kim taka Kan pi lawmsawina program hi hman kan duh em em laiin hmuh lawk loh leh hriat lawk loh thil avang te pawh a ni a, kan thian thenkhat te tul dangah an awm avangin kei ka rawn tel thei a. Kan thiante pahnih Wemestia leh Puma Hlima te ai te pawh aw zo lo mai la ka rawn aw nghal ni ta sela, mla pathum thusawi tur pek vek dawn avangin ka sawi Seng emaw ka ti a, hun ka awih rei ngai riau mai dawn a, pathum sawi tur hun kha keiin ka awih dawn a ni a. Marawh chu thei chen chen khan bawt tanga tlin tawk chin te pawh awm ang chu rei lutuk lo tur a ngai ang. Hei vawiinah hetiang hun kan buatsaih thei hi hmasa berah lawmawm ka ti a, hetiang ngaihtuahna senga Pathian nena lawmtu sawina duhna thinlung neia kan hruaitute leh heti laia kan mla, kan Minister ngei te pawhin ruahmanna an lo siam hi lawmawm ka ti em em a, hetiang nachangin hriat hi lawmawm ka ti a lawmtu kan sawi bawk a ni. Tin, hei chhim lamin Pirinpui kan neih hi, Hmaichhan leh program hun khat a awm lai mah ni sela a a lawmawm zawkin ka hria. Dawt ni si loah chuan a lawmawmin kan vanneih em em mai a ni. Tin, vanneihna changin hlan kaiin a lo awm a, Cabinet Minister-ah kan han nei chho leh ta te hi ka rilruah chuan ka ti thin a. Kan chhimtlang zawng zawng tan hian nu nih a tling em em a, hetiang ang. Minister kan nei leh chhim lam aiawha kan han tar chhuak thei hi lawmawm ka ti a, mipui party mai piah lampanga chhim mipuite tan pawh a thlamuan thlak ka ti a, inchhungkhurah chuan ka tia hmanzan pawh ka ngaihtuah ka ngaihtuah a, pa te hi kan hlu viau a, pa awp loh chhungkua chu kan han ti thin tak nang a, mahse thil zawng zawng lo ngaihtuah kim bertu chu nu hi ni ka ti a, kan ngaihtuah thin a. Chuvang chuan heti lampang mla atang pawha a ni a khai pa ber, a khai nu kan ti zawk dawn ni, bera kan han nei pawh hi a fuh ka ti a. Ih midang tena kan ngaihtuah kim loh thil tam tak hi a sekrek thlengin nu ina inchhungkhur sekrek te te a ngaihtuah thleng pah ang hian min ngaihtuah kimpui hi ka ti a. Chuvang chuan Pathian remruatna fel tak zel a ni e ka ti a, lawmawm ka ti em em a ni. Tin, chumi piah lamah kan Chief Minister-in sawrkharna Ministry an form a, portfolio hrang hrang an han sem hi ka lo thlir leh leh thin a. Chung lam ina thuama finna nena sawrkhar pawh hi form a ni ang a tih te hi a ni ngei ang tih hi ka pawm hliah hliah a ni. Department an chan te hi a fuh hi ka ti em em a, ti leh thin ila kan pi in Health Department an chan te, Social Welfare an chan te, Tourism an chan te hi a awm ngawih ngawih hian ka hria, amah pawhin a a vei leh a tuipui tur ngawih ngawih zel mai hi chunglam hian Department chanah te pawh hian min lo ruat sak a, hma pawh kan sawm chak a ni. Heng zawng zawng avang te pawh hian Pathian hnenah a tlin avang ringawt ni lo hian vawiinah hian ruahmanna fel tak min neihsak zel avang te pawh hian lawmthu kan sawi tur a ni tih hi kan lawmthu sawina tur rilruah hian awm se tih kha ka sawi lang duh a. A tlin hrim hrim kan lawmna piah lampangah Pathian hian a hnu leh zelah chhim mipuite tan, party te tan leh ram mipuite tan pawha Mizoram pum tan pawha kan tana tha tur ruahmanna fel tak min siam sak zel a ni tih kan pi kal tlang pawh hian a rawn lang a, hei hi lawmawm ka ti a. Tin, ka ngaihtuah mai mai thin a, Central dawrah pawh hian hmeichhia Cabinet Minister kan neih chhun a ni a. Mizoramin a mla leh Minister hrim hrim pawh kan tlakchham nak a laiin chuvangin Central Ministry ah pawh hian amah hrim hrim hi ngaih pawimawh a hlawh a ni. A thil sawi te Sorkar laipuia kan hotu lian zawk te pawh hian an lo ngaih pawimawh sak em em a, a sawi ang chiah hi Midangin sawi ve ta sela, a nina a sawi chhuah theih leh a thlen chin hi mipa tam tak pawh hian kan thleng zo lo vang a tih hi ka ngaihtuah a. Chungah te pawh chuan amah avang hian Mizoram hian advantage te pawh hi kan nei thain ka hria a. Heng zawng zawngah te pawh hian Pathian remruatna fel tak lo lang zel a ni. Lawmawm em em a, lawmthu i sawi zel ang u. Tin, a tawp lama kan sawi duh chu a chinah pawh kan ngaithla tawh a. Keimahni theihtawp chhuah tun ang dinhmun a hlangkai tute hi eng emaw zan hnih khat, darkar khat kar lekah pawh a chhiatna kawng zawh siam sak awlsam ber tu kan ni tih hriain a theihna chin chinah kan invenpui a, dawmkanga backup a. Ram tana thawhna kawngah tawngtaina pui puina piah lamah tisa tak pawh a. Nula hi ram eng mawi pukpui thiam vawng vawng hle mai lawm tak zet a ni. Pu Duhte ho an lo thawh zak zak tawh kha chuan Tunah chuan he hun kan hman na chhan bulpui ber pakhat Pilar Rinpui Lunglei East Assembly Constituency mla leh Mizoram sorkara kan Cabinet Minister ni bawk thusawina hun kan hawng ang a. Programme hmasa khan hun a chet lutuk a, a duh ang pawh sawi lo niin kan hria, kan haw lamah khan Pinute nen kan sawi a, hun a chet si a kan lo ti a. Hun a la thawl hlekin kan hria a, hei hun reng lutuk lo ta sela sual awm lo e, Rinpuii lo sawm ang. Pu Chairman leh kan Honourable mla Pu Lalramliana Lunglei South bialtu te, Lunglei Municipal Council a kan Councillor te, NGO zawng zawng te, Local Council member te leh Village Council member te, Party mi leh sa te leh helaia hmun hrang hrang atanga Pathian nena lawmthu min sawitir tura kan sawmna te min ngaihpawimawh sak a lo kal te Mizavaiin lawmthu ka hrilh hmasa chauh a, chibai ka buk cheu a ni. Hetianga Pathian hnena lawmthu sawi te hi ka thinlungah kan tlin vel atang khan neih ka duh em em a, mahse inhriat ang khan hun a awm thei engmah lo a, kan han sawi thin a block hruaitu te nen a rem lo zel a rem lo zel a, hun hi a tlai deuh tawh laiin ka thinlunga a lan dan chiah phei chuanin inseng so ngei a Pathian hnena lawmthu sawi hi a tul tlat a ka hriat avangin vawiin hun remchang hmasa ber a lo ni ta a. Tichuan, tunah khan Pathian hnenah a ruala lawmthu sawina kan neih khan ka thinlung a ti engthawl huai a, ka tih tur ka bat ka tlak niin ka hria a, ka lawm em em a, chumi min tihhlawhtlinpui tura lo kal khawm zawng zawng te in hnenah lawmthu ka sawi nan hle a ni. Vawiinah hian kan bial pawl lam atangin hei Pu Zotea Thenlung Block President te lo kal a, ka nghak a, a ni emaw ka nghak a ni em aw ka nghak a, Pukpui Unit President te ka hmu a, midang te pawhin awm ka ring a, in zavaia chungah hian ka lawm em em a, Southern Headquarters te bela hruaitu te kha chu kan sawi tawh a, khang kha chu an tih tur ve hrim hrim anmahni. Ina an duty ve a ka ngaihsak deuh a, mi ni lo a, harsa taka bial dang atanga lo kal te kha. YMA te an lo kal a, ka lo awm tak zet zet a, kan program pawh eng an ti pui zui hle in ka hria a. Tunah chuan zpm mla ka ni tawh lo a, kan lo aupui ang ngeiin kalphung thar mipui sawrkar tih hian thupui a ni a. Chuvang chuan Lunglei East bial mipuite tana Mizoram Assembly aiawha rorelna chelhtu ka ni a, chuvang chuan mi zawng zawng Lunglei East mipuite zawng zawng aiawha roreltu mla ka nih avangin inzavai atan ka ding a ni tih kha ka han sawi nan duh a ni. Tichuan, he dinhmuna ka din theihna tur hian mi pawimawh tak tak an in awm a, chung zingah chuan a hmasa berah chuan ka pasal Rev. Doctor K. Sap Thanga vawiinah pawh hian kan zingah lo tel ve a, hre lo te la awm palh takin han ding ve lawk nghe nghe se. Awle, ani hian kum 2018 inthlan dawn atang khan a theih tawpin tawngtaina nen, fuihna nen a tha leh zungte sengin he hun a lo thlen theihna tur hian a theih tawp chhuahin a inpe a, thil tih tur tul apiang tiin. Ka peih tawh lo deuh vek pawh khan min encourage tu zel a ni a, chuvang chuan hetiang ang pasal hi kan neih loh chuan Mizo hmeichhia te tan mla nih theih lo ni in hrethiam tawh mai ang te khan. Chutiang lo chuanin pasal te support na hmuh loh chuan a har em em a ni tih kha kan sawi hmasa a ni. Tin pahnihna chuan Southern Headquarters a ka thawhpui zawng zawng te, A mal mai chuan ka sawi thei lo va, min hmangaih em em a ka tlin theihna turin sum leh pai tam tak kha leh zu tam tak an hun te sengin min campaign pui a, ka lawm em em a. Chutiang zel chuan block hruaitute, unit hruaitute, Zonu leh thalaite, Southern Headquarters leh block leh unit level a hruaitu zawng zawng ten an theih hman tawk tak meuh min chhuahsak a, thinlung leh tih tak zetin min min tanpui a, an zavai chungah hian lawmthu ka sawi leh mawlh mawlh a ni. Tin, chumi bakah chuan he dinhmuna ka din theihna tura mi pawimawh ber mai te chu vote inkhawngaih vote tak min petute kha in ni a. Pathianin in thinlungah thu sawiin min vote duhna thinlung te a pe cheu a, tun dinhmun ka thlen theihna hi nangmahni zar miau miau leh vangin ka lawm em em a, in zavai chungah lawm thu ka sawi bawk a ni. Tichuanin, ih kha kha a lawm thu sawina lamah chuan ni ta mai se langin, eh kan party kalphung mi hrang hrang te chuan YouTube ah te pawh in lo ngaithla thin ang a, chutah chuanin hei keimahni party ah te pawh hian min rawn dawrtu tam tak an awm thin a, mahni hmasial taka thil an rawn tih thin chuan kan party in a kan policy kha in theihnghilh em ni? Keini chu mi zawng zawng tan ding tur kan ni a, thik thu te tih chhiat loh tur, mi harsa te, mi rethei te chawikan tum kan ni a, chuvang chuan kan manifesto te, kan policy te, kan inchhan Zoram People's Movement a lo irh chhuah chhan te kha i hre thar leh hun tiin ka lo sawi thin a, chuvang chuan keini la kan tum ber chu, Mi rethei leh mi hausa te inkar zau lutuk te pawh zim a lo nih theihna turin leh mi tuten emaw chauh vanneihna an dawng thin te hi Pathian rorelna tan a dik lo a ni tiin mi zawng zawng huap zo sawrkar sawrkarna siam kan tum a ni. Nichinah pawh khanin thil emaw te te ah kan official ho ten min lo rawn thin a, chutiang ang ka ngaihtuahna hmasa berah chuan tu in nge mamawh ang, tu chhungkua te nge chutiang chuan ti ila tha ang a, tu te hian nge he hun lo inher chhuak hi nghak leh thin tih ka ngaihtuah chhuak fo thin a, chutiang page chuan action te pawh hi ka ti ve thin a ni. Chutiang chuanin Lunglei lampangah development a kal tlem em em tih a kan sawi fo thin leh Lunglei mipuite tun thlenga Lunglei thalai pawl pawh a chhuah thap na chhan chu Lunglei hi ngaihthain kan awm kan hria a. Chhim bial chhantu tih te an han ding ringawt thin a, engmah tak tak kan ti thei si lo a, political will tel lo chuan engmah tih thei a ni lo in kan hria a. Chuvang chuan Mizo Lunglei lamah development chhim lampangah i ti ang, Lunglei tih chauh pawh kha a huap zo lo a, chhim lampangah development a lo luan luh theihna turin engtin nge hma kan lak ang tiin mla Lunglei khawpui chhunga pali te chu pheikhai rual takin kan kal a, tichuan tih tur kan insem ta a. A hmasa berah tawngtai nen Pathian nen inhlan chungin tih tur kan insem a, tichuan Lunglei leh Aizawl inkar kawng te a chhe reng avangin mipui phunna a nasa em em a, darkar nga kan tlanna thinah darkar riat te tlan lo ngai thin a, hun te hek a, tha te hek a, petrol te hek a, mipui an phun nasa em em a ni. Chuvang chuan Lunglei ATM kawng hi Englai pawha that theihna turin mla Pu Ti Lalhimpuia'n min sel a, biak ngai piang a biang a, a tan rual hunah kan tang rual ang tiin a ni kan va pek a, a thei ta tawpin tunah hian a vil reng a, Engineer in Chief te, Chief Engineer te, SE te, EE te, SDO, JE thlengin a a. A titi pui kual nasa em em a, Minister mai bakah chutiang chuan hma nasa takin a la a. Tunah hian SDO pawh he Lunglei ATL Road hi enkawl tura kan duh ber mi piangthar tha tak vei a hna thlah chhan ngai lo Pu Jonathan-a kan kan duh a ni tih sawrkarah kan hriat tir a, ani pawhin transfer order pe tawhin Champhai tangin Lungleiah hna a rawn zawm dawn a ni. Chutiang chuan kan theih tawkin hna kan thawk a ni. Tin, chu bakah chuan inhriat angin hei hmanni lawkah Mizoram Mizoram sawrkhara Tourism Department hian Central sawrkharin a min beiseina angin kut pahnih an lo hmang thin a, pakhat chu tun hma chuan Thalua vang kut an ti a, mahse a fuh chiah lo in a hria a, market lamah te hnam dang ten an hriat that thiam lo vangin Winter Festival tiin a hming an lo thlak a, chu lo chu Anthurium Festival tiin lo hmang thin a ni. Anthurium Festival chu rei ek an hmang thin a, tourism a hawi a hip tak tak lo a, tin chu bakah chuan chhim lamah hian rual at ngawih ngawih kan awm avangin Lunglei lamah festival pakhat chu nghah ni ve rawh se tiin Lungleiah leh Aizawlah chu festival chu kan hmang ve tawh dawn a, Lungleiah hian October thla ah ni thum chhung he festival hi kan hmang dawn a, chu chu Lunglei lam leh a chhe vel ah Aizawl te Mizoram pumpui huap vek tho ni mahsela keini chhim bial te tana kan advantage na tur a ni a, chumi vang chuan Lunglei tlangpui Music Festival tiin a hming pawh kan vuah a, chu chu nghak lel taka kan thlir pakhat a ni. Tin chu bakah chuan Fire Station puitling kan neih loh vang hian kan buai em em a, inhriat ang khan nikum lawkah kan kawmthlang lampang kha a kang a, keini pawh kan inchhung zawng zawng meikhu kha chawlhkar khat ai leh cham a, mut pawh kan mu hlei thei lo a hreawm em em a, mithial urin kan awm a, Pathian zarah kang chhia em te kha chu kan awm lo a, khatia angah khan Fire Station hi a puitling kan nei lo a, tunah pawh Saiput Hall hnuaiah hian awm mai mai a, hemi puitling kan neih theihna tur hian tunah hianin Pu Lalramlian hian a theih ang angin kawng hrang hrangin hma a la a, tunah pawhin heng Fire Station puitling hi kan nei mai dawn niin kan hria a, kan lawm em em a ni. Tin, shopping mall, shopping mall hi Lunglei hian kan neih ve loh vangin shopping mall hi tourism te nen a inkaihhnawih deuh a, birin hi inchang sela a ti a, shopping mall kan neih theihna tur hian hma chi hrang hrang kan la tawh a, hei pawh hi ih. Kan neih theih thuai kan beisei a, concept hrang hrang kan ziak a, chutiang tur chuan a hmun tur te pawh hual lawk te pawh kan nei a. Rei lo te ah chuan Lunglei hian shopping mall tha tak leh changtlung tak mai mipui te tana tangkai tak hi neih kan inring bawk a ni. Tin, PHC lamah hian Lunglei hi tui harsatna em em hmun a ni a, kan hre theuh a, tha lai chuan tui sem kan intlawn siak a. Chutiang reng reng chuanin kan awm a hahthlak em em a, tui liter 10,000 man te pawh a to em em a ni. Chuvang chuan tui lampangah hianin hei ṭan kan la nasa em em a. Lunglei Water Greater Water Supply Scheme Phase II hi a hlawhtlin theihna turin nasa takin tunah hian hma kan la a. Tin sawlai Zobawk bul tlawng tlawng lui sawmi check dam saw an rawn siam tep tawh a, pawisa te pawh awm vek tawh a. Forest lampangah hian a chang chuan hetiangin harsatna kan nei thin a, chuvang chuanin kan duh ang hian kan che chak thei lo a, heng te pawh hi eh tih. Tih theih thuai kan inbeisei a ni. Tin, District pumpui hi Lunglei District ni lo District zawng zawng hian kan health care lamah hmasawnna kan neih theih nan leh mipui hriselna a lo that zawk a, kan in enkawl that zawk theihna turin District Hospital tih changtlun tih hi Health Minister ka nih tan tir atang khan ka rilru ah ka nei a. Chuvang chuan tunah pawh hian Lungleiah pawh hian doctor te kan nei changtlung sawt em em a, chutiang chuan Champhaiah te Khawzawl Hnahthial hmun hrang hrangah district capital tinah hian doctor specialist awm tur ang ang hi dah khah vek kan tum a, doctor lak tur kan la hmu zo lo va, a thenah chuan a chhan chu ZMC ah sawn tam em em an thawk a, Civil Hospital Aizawlah sawn doctor thawk tura IPHS hnawm sina a tih aiin Doctor 24 in an thawk tam a ni. A chhan chu Aizawl saw khawpui a nih vangin pan tum tam em em a, doctor dah tam a ngai a. Chuvang chuanin District Hospital ah hianin duh angin kan la inhmu kim thei lo a, amaherawh chu kan hmu kim thei thuaiin kan ring a, kan thei tawk kan chhuah mek a. Chu bakah chuan PHC, Primary Health Centre kan tih thingtlang hmun thenkhat khawlian deuh leh a chhehvel chawmtu kan tih ah te hian doctor awm lohna zawng zawng kha tunah hian kan hnawh khat a, mahni lawk khanin doctor 32 kan la a, tichuanin doctor an neih ve vek tawh kha chuanin an za vai khanin an health care ah khan harsatna lutuk nei lovin an awm ve thei dawn tawh a, basic health health care kan tih ang chi kha chu anni khan an lo buaipui thei vek dawn ni. Tin sub center te health and wellness center kan tih zawng zawngah hian health and wellness center NHM hnuaiah hian a thenah chuan doctor awm chi an awm a, khing pukpui te khi doctor awm theihna a ni a, tin UPHC kan tia Urban Primary Health Center an tia khung te pawh khu doctor awm theihna a ni bawk a Sazai kawnah tin Khatiang khanin hmun hrang hrangah, Mizoram hmun hrang hrangah Health and Wellness Centre doctor awm theihna chi kha a awm a ni. Chu bakah chuan doctor awm lohna BSc Nursing ho kha Health and Wellness Officer an anmahni nursing training bakah an hriat tur test chi hrang hrang test 32 kha an an sub centre ah khan thisen atanga an test theihna turin test hrang hrang te an zirtir a, laboratory technician te nen khatianga function thei tur khan kan ti bawk a. Tin chu bakah chuan health clinic centre hmun thenkhat malaria awmna hmunah te kan nei bawk a, chutiang chuanin nasa takin ṭan kan la a, ka rilru takah hi chuan kan ti thei a ngem tih chu ka hre rih lo a, Pathian ṭanpui nei tih te pawh tum ta ila ka ti a, i Mizoram khawtin khua tia chhiar tham tawhah hi chuan health clinic centre ang reng deuh a i VC te local council te nena tang rualin an VC house ah te pawh khan health worker pakhat hi dah ve ila chutiang chuan emergency ah mi ina an rawn zung zung thei turin tih te ka ngaihtuah a chutiang te chuan kan ti a chu bakah sub center te a chhe tawh hlawm em em a hei farm veng te pawh sak that turin kan propose mek a electric veng te Tinchan Mari te ram thar te pawh proposal ah kan tel a, nakin lawkah chuan sak thar kan tum a, khatiang zel khan ih MO quarter te a chhe em em a kan fang vel a, doctor quarter helaia civil hospital doctor quarter te nurse quarter te awmna tlak a awm lo a ni. Heng zawng zawng kan sak that theih tur hian ih thil chi hrang hrangin ngaihtuahna kan seng mek zel a, heng zawng zawng hi sak that te kan tum bawk a ni. Mipui hi kan ṭan rual chuan, kan ṭan rual chuan kawng engkimah hian kan ram zim te te reuh te hi chu hetah hian kan chawi kang thei a ni. Kan naupan lai chuan ih fian fian hrang hrang kan nei a, an tui thleng pakhatah kan inhawm tawk a, ram a lo changkang hetiang hi a ṭha ber lo e, mawi pawh mawi ngai lo va, a hriselna pawh a ṭha lo an ti a. Tun chuan mahni bowl te te ah an tui kan hawp vek tawh. Khatiang zel khan thil tha chu thingtlangah pawh an kan ila lo ti ve vek a ni. Ek in neih tur te kan ti a, Ek in an nei vek a ni. Chuvang chuan thil tha inzirtir hi a pawimawh em em a, chutah chuan a bik takin kan NGO ho te leh Kohhran ho te kan pawimawh em em a, platform kan neihna apiangah hian kan sawi pawimawh a ni. Taksa hrisel nei tur chuan sa a thisen sen chi, sa thisen nei ang chi te ei aiah a thisen var chi, ar, ar awm ti te ei a tha, ar vun ei te tha lo em em a, tin sa um te eh thil um hrim hrim hian kan taksa ah chhiatna tam tak a thlen a, thil mawm lutuk ei te kan awmpui te reng reng training ka pek in an tel hman zan ka conscious ber a, tel hian lo hmang tam em em ang tih ka hlau em em a. Dalin kan dawn pawh chuan heti te reuh te hian dah ang a, pu Runin in ti hmui ang a, chu chuan dal chu a hang a nih loh chuan kha khan a tawk lek a ni tih te ka sawi nasa em em a, tuna kan awmpui thar ber hi chu China ramah kum nga leh kum li leh a chanve lo awm tawh avangin tel hman te thiam em em a, tel hi kan ui vang pawh ni lo khan a that loh zia hi kan hriat a ngai a. Thil reng reng kan taksa a khang thei si thau te, ei tel bawm te hi kan ei tam chuan saturated fat an ti ta ka tiang kha. Kan taksa han khang a siam zel a, cholesterol a ti sang a, BP a siam a, zunthlum a siam a, chuvang chuan tel ei leh ei hlem te tha ei tam lo te tha em em a. Tel hman hnu hman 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 chhang kanna te the mi ina mi ei an zawrh chhang ka pakora te nimki te ka ei zen zen duh lo na chhan chu ka chak deuh chang chauh ka ei nat lo na chhan chu tel hman hnu an hman hman an hman hman khan cancer a insiam hman awl awl em em a ni. Chuvang chuan tel hman hnu te hi ei nawn loh tur a ni tih hi kan hriat a pawimawh em em a, ui loh tur a ni, vawk hriak te hi duh loh tur, ar hriak te pawh hi paih zel tur a ni. Khatiang kha kan hriat a pawimawh em em a ni. Chuvang chuan khang kha vawiin hi remchang kan la a, he vawiinah hian politics sawi kan tum lo a, ram hruai kan tum a, thlaruk chhung lek kan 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 sawrkhar chhung hian thil tam tak kan ti tawh a, tuna kan thil tih langsar zualah chuan ih a nghet lo a thawk NHM ah te Samagra ah te kum sawm lo thawk tawh chin chu sawrkhar hnaruak apiangah anmahni hi a dah tawhin kan ti nghet chho zel ang tih te ai kal hi tih tawp tawp tur a ni a, thla khat chhungin tumah ai kal neih phal a ni lo a, mi kal thei lo cancer natna maw zeng amaw a nih pawhin pension a pension a lang a, pension aiah khan ih midang anmahni thlaktu tur kha full pension an pe ang a, tichuanin anmahni thlaktu tur kha sawrkharin ram takin a la leh dawn a ni. Chutiang chuan a strict em em dawn a sawrkhar te hi keimah keimah bik tak pawhin ka bial mipui te pawh khatiangah khan tumah min rawn min rawn ngen lo turin ka duh cheu a, a chhan chu sawrkhar hi a kal dik phawt a ngai a, khawi state ah mah hian aikal tuman an tir ngai lo a, Mizoramah chuan aikal chu mi pasarih phei chu mitthi tawh ai an lo kal a, tin chu bakah chuan mi sang ruk leh tih in report ringawtah pawh khanin an awm a ni. Chuvang chuanin khatiang khan mi thenkhat phei chu aikal ka hriat chian em em chu pakhat phei chu zirtirtu a ni a, a hna hmuh tir atangin vawi khat mah amah hian a kal lo a, amah chu sumdawng char char a ni. Chutiang te chu ni a, kan moral hi kan reform a ngai a, thil tha lo kan tih hi kan sim a ngai a, Pathian hmaah pawh thianghlim taka kan awm hi pawimawh a ni. Tin, kan sawrkar ina kan ngaih pawimawh em em chu social reforms a ni a, kan ramah ui hlawmin bu a khuar nasa em em a, tichuan mi tam tak an thi ruih ruih a, home-ah tam tak an awm a, tin chu bakah chuan in lamah kan fate kan tute kan kawl a, kan mang an pui a, kan ṭah pui a, kan run pui a, kan in ṭawngṭai pui tawn a, hreawm ti em em in chaw ei pawh ti tui lovin ih kan naute kan fate ruihhlo ngai te kan enkawl a, kan enkawl khawm hlawm a ni. Chuvang chuan kan kan ramah hian ruihhlo a rem theihna turin sawrkhar chuan tih tak zetin tunah hian hma kan la mek a, ih state level core committee an lo din tawh kha kum 2023 kha an thut hmun ber a lo ni a, tichuanin eh kan han rawt thar leh a, state level core committee te kan han in din thar leh a, tichuan excise department te home department ten a supply reduction hetianga a ruihhlo lo lut tur dan kha eh leh a man vel khan lo ti ang a, chuan demand reduction an ti leh a, khami mamawh tute mamawh an mamawhna kha eh an lo filim theihna tura enkawl kha social welfare in a tum leh ang a, harm reduction an ti a, khangin a tih nat HIV te leh thil hrang hrang natna a kaihhnawih lawm thei kha a tih dam hna kha MSEX ho in an thawk ve thung a ni. Tin chu bakah chuan. Faith Base kan tih a rinna a kalpuitu Pu Sangthankima te, Bethel Centre te chutah an tam em em a, mi hrang hrang an awm ta a, khang ho te pawh kha kan support em em a, chutiang te nen chuan kan tangrual a, Central yma nen hian hawi duai lo kan committee tawh a, mahnia Central yma President in thusawi chuan ka rilru khawih hle mai a, chuta a sawiah chuan ti hian a ti a ni. Ruihhlo ngaite kan han kan han vai a, zanah kan han vak chhuak a, zan 52 kan duty kan tlaivarna a ni tawh a, chutah chuanin Aizawl leilawn hnuaiah te chuan leilawnah te an mu nul a, an indelh nul a, tin kudam bulah te building lian deuh ruak bulah te an lo mu nul a, sex lam pawn ngaihtuah loh anmahni te inkuah khawm nul a, an ruihhlo ngaih chiah kha an ngaihtuah a, tichuan kan lut khawm a, ama tawngkam takah. I TBC Tawngtai Bethel Centre ah te kan dah thla a, chutah pawh chuan an leng tawh si lo a, amang an thlak em em a an tia, e tikhan home hrang hrangah khan an dah a, a thenkhat chu yma House, yma Hall ah te hei tiang ah te an dah tawp ta a ni. Khatiang khan Electric Veng KTP te nen te pawh keimahni kan department te pawh hi kan thawk ho a, khatiang khan an bei nasa em em a, chutiang chuanin e ruihhlo pawh hi sum te kan han dah a, e 3 crore kan dah a, tunah pawh hianin ih sum kan han pek deuh avang khan an man nasa em em a, ruihhlo khan nimin maiah pawh medical eh keimahni department ang ih medical ah quarter ah an man a nih kha, a rapthlak hi ka ti em em a, khang te kha an man nghal a, amah pawh kha ban a ni nghal a, khatiang ang hnathawk chung pawh ruihhlo lo zuar duh kha khatiang anga awm tlak pawh kha a ni lo a ni. Khatiang kha kan nih tawh avangin sum kan hmuhna tur a nih phawt chuan engmah tihhreh kan nei si lo a, chuvang chuan eh keini ho hi kan tan rual a, mipuite hi kan tan rual a, kawng tinrengah Pathian hnena kan thlen bakah hian kan theihna leh kan tha leh kan zung zawng zawng hi eh Pathian hnenah kan hlan a, mi kan mipuite hi an lo harhchhuah theihna tura kan tawngtai ngai a ni. Hmanzanah chuanin kan inah inleng Japanese pa kan nei a, Fujiwara. Tah chuanin ani hi Cancer Hospital kan sakna tura min fantu pawisa eh min rawn petu te an ni a. Kan titi kan titi a, tawp lamah khan eng nge ni i mamawh ber i hriat reng reng Mizoramah hian min ti a. Ka ngaihtuah vang vang a, ih mamawh hi chu a tam a, development hna tam tak te assets tha pui pui te nei mai ila, a luahtu tur mihring an awm si loh chuan engmah hi hlutna a nei lo a, chuvang chuan kan ramah hian kan thalai te hi ruihhlo ah an tlan nasa em em a, chuvang chuan heng ho chhan chhuak tur hian chakna leh theihna leh thiamna te kan nei tawk lo a, hei hi min tanpui rawh ka ti a, a bu nghut nghut a, a rilru a pe em em a ni. Chu chuan ka thinlung a hnehna rei tawh a, a chhan chu ih thil tha pui pui hi nei mai le mihring pui ka ngaihtuah thin a, ih mahni veng chhung theuh hian ngaihtuah ula, in leh lo tha pui pui nei an fate thi zo tawh, luahtu luah luahtu tur mumal pawh awm lo, khatiang te pawh kha in hmu thuahin ka ring, khatiang te khan tam tawh em em a Aizawlah phei chuan chuvangin kan nunna hlu tak Pathianin a thisena min tlan kan nunna hlu tak hi kan Kan humhim a, ama tana kan serh thianghlim a, a rawngbâwl nana kan hman a, kan ram tana kan hman hi kan tih mak maw kan duty Pathian hnena kan pek letna tur a ni. Chuvang chuan ruihhlo dona kawngah hian Kohhran hmeichhia te, MHEP te, TKP te, KTP te, tin chu bakah chuan ih yma te, tin MUP te kan zavai hian Local Council te, Kan Village Council te kan pawimawh vek a, Party Workers te pawh kan pawimawh a ni. Chuvang chuan kan zavai hian tangrual vek ilangin tih hi tha ka ti em em a, tin ah a tawp lam kan hnaih tawng a, hei nakinah khanin inseng so ngeiin Pathian hnenah lawm thusawi hi kan duh dan a nih avangin eh ruai te kan buatsaih ve kha a ni a, tumah ei lovin eh hawn kha kan rem ti dawn lo cheu a, kan dang bet tlat dawn cheu a, chuvangin tlawm ngaiin chaw ei hun pawh la ni chiah lo a, amaherawh chu tlawm ngaiin ruai kha min ṭhehpui turin kan sawm cheu a, kha khan kan thinlung lawm a ti kim dawn a ni. Tichuan hei Lunglei East mipuite aiawh mla ka nihna angin harsatna inneih te, ṭanpui inngaihna te ka theih ang zawn zawnah leh Ka tih theih ang zawn zawnah chuan tlanchhiat ka tum lo a, a tih pawh hi ka ti ve nual tawhin ka hria a, chutiangah chuanin tumaiin min hrilh hreh lo ula hei kan aiawhin kan block president te secretary te an awm a, Southern Headquarters lamah kan hruaitute an awm bawk a, tin ka vanneihna em em pakhat kan sawi leng a. Hemi ka constituency chhungah hian councillors pali an awm a, Ramthar leh Farm in hlimkawpah nula Malsawmkimi Khawlhring a awm a, tin Chanmari-ah tena kan chairman Pu K Lalrinawma a ni a, Electric Vengah Pu Lalrem A Lalremsiama a ni a, tin Enge ka sawi hmaih? Zobawk leh Lungpui Zawlah tlangval Vanlalian ka chuau nia. Ka tan hian an tangkai em em a, bialah ka awm ve hman lo vangin kei chu nitin office kal ka ni a. Ih, ka office kal dan kan hrilh leh lawk ang cheu a. Ih, khawng deuhin kan pa hian min min vawng a. Zingah hianin umm ka office hma hian kan tawngtai dun ngei ngei bawk a. Tichuanin ih, Dariatah hian chaw kan ei ngei ngei a. Chaw kan ei tham khan kan tawngtai dun a chuanin kan insiam a, Darkua office thlen ngei ngei tur a ni a, chu chu kan sawrkhar duh dan a ni a, tumah office tlai loh tur tih a ni a, chuanin in lamah interview kan la lo a, lo zin te in lo kal a nih pawhin office ah erawh hi chuan zing Darkua leh a chanve atanga chhun dar 12 thleng hian mipui tan ka hun zawng zawng ka pe a, chutah pawh chuan a zo hman lo nih chuan dar khat te Dar khat leh chanve kan hawlh chang te pawh a awm a. Ih, office hi a hunah vawi khat mah ka la bang lo a, tlai tinin kan thim hawng a, chutiang chuanin hna hi tam em em a, theihtawp kan chhuah a hei, a then phei chuan i che lutuk te min ti a, kan pa pawh hian ih in enkawl that a ngai, i mut that a ngai, i ei that a ngai hi min ti reng a, mahse phone te a ri nasa lutuk a, chang chuan nikhatah phone za chuang dawn te a lo awm a, khatiangah khan eng emaw pawimawh pawipangah chuan kan councillors te leh kan block hruaitu te, kan southern headquarters hruaitu te hnenah hian lo sawi thin ula, anni in ka hman hun te leh kan inbiak theih hun te a awm thin a, khang hunah khan min rawn sik hrilh chhawng ve leh mai thin a, tin emergency leh khatiangah kha chuan inthlahrung miah chuang lovin khalai kha kan sawi duh a. Engpawh ni se, MUP tena an thil min ngen pawha kan hre reng a, ah, Pathian zar kan dam a nih chuan tih puitlin ngei pawh kan tum ang tih kha ka chhanna ni bawk rawh se ka lawm e. Thusawi ropui tak kan ngaithla a, Lalrinpui Honourable Minister chungah lawmthu kan sawi a. A tui viau a niang, hei thu sawi hi kan ngaithla ta zeuh zeuh a, a department chan deuh hlir hi sawi a hnehsawh takin vawiinah te pawh hei thusawi pawhin hi kan ngaithla a hetiang kha a ni a, a lawmawm hle a ni. Kan bial tan pawn hei nichinah khan kan mla Pu Lalramliana Papuia khan sawi tawh a, ani hi lunglei lampang hian Hei mi han chawi bawi te hi kan thiam lo a, keimahni chauh pawh a ni lo, kan bial ka tihna pawh a ni lo, a lunglei pum huap hian kan thiam lo ni hrim hrim a. Hei cabinet hmasa ber hmeichhe zinga a nih te hi a ropui em em a, hetiang kan nei thei te hi kan bialin kan van nei em em a ni tih kha hre thar leh tain la a tha ang e. Tichuan mipui te kha thusawiah kha chuan an lawm ber.